Tun tumah hian Numawi Rawlbuk a mi nen khan ka rawn inkawm leh dawn a, Pathianin a hruai nasa a hmang em em mai a, ngaithlatute pawh nen hlawkpui a, ngaihnawm an ti ka ring a, ka beisei bawk a. Tichuan a tam thei ang ber kha link kha lo share ula, comment te, like te, subscribe te kha inkhawngaihna chutiang tur chuan ka rawn dil leh a. Pathian rawngbawlna a ni a, tam thei ang ber lo theh darh turin ka ngen ngawih ngawih chu a ni. Awle, Namawi chibai le. Awle, e, Bawia chibai le. Umm, Pathianin hun tha deuh mai min han siam sak leh dawn a, lawmawm hle in ka hria a. A lawmawm khawp mai ni e. Pathian hnenah tawngtaina nin hlan hmasa phawt ang aw. Awle, awle. Awle, tawngtai ang. Israel te Pathian Sipai hotute Lalpa leh kan Pathian zan inah i khawngaihna te i hmangaihna in hun tha leh hun lawmawm tak mai a puia bawih a hmangin kal tangin nangin hun min siamsak leh dawn avangin i hnenah Ka lawm em em a, a hmasain lawmthu ka hrilh a che. Amen. Nangin engkim ka Pa ropui leh thianghlim i hria a, leilung khawvel hi nangin i kut ken leh i dah i hriat loh leh i hmuh loh reng a awm lo va, zan inah hian ram leh hnam tana nangina I thu leh i hla te, kei mi tlawm zawk leh mi chak lo zawk te, min hriat tir te leh min hmuh tir te a nihna ang tak pawhin ka sawi chhuak thiam lo va, ka hril chhuak thiam lo va. Amaherawh chu ka pa kan nih ang anga kan awm dan ang anga I hma a lang chhuak tura nangina min duh avangin i hnena ka sawi tawh angin kal thei ka ni si lo va, ka mitin khua a hmu bawk si lo va, i mi dahna a nih si avangin tiin unaute thiante kal tlangin mi an ngaihtuah sak a. Chutichuan khawvel lo changkang zel leh ram leh hnamin i malsawmna te kan dawng a, ram leh hnamah te theh darh theih a engkim mai a lo awm avangin i mi pawimawh tak mai ka hriat ngai loh ka hmuh ngai loh pawh ni se. Nangmah atanga i thisen thianghlim a, i tan te leh i hmangaih fate puia bawih a kal tlangin nangin Lalpa thil lawmawm tak mai, nangmah a talent ropui tak mai te i lo pe a, i lo dah a, ropui ka ti em em a, zan inah pawh hian Bawih a puia kal tlangin nangin Lalpa hna min thawhsak leh dawn a, nangin a tul ang leh ka thinlung a thu leh hla min pek te, thu tam tak mai te a awm a, kei hian sawi hmasat tur leh hnuhnun tur pawh Lalpa ka hre lo va, nangin ka thinlung chhungah Lalpa hun leh ni te hetiang hian hi avangin ka thinlungah nangina naupang engmah pawh hre lo, Isua pawh hre lo ka nih lai a, nangina vana min hruai tho lai chanchin te pawh ka thinlungah langin tina bakah Lalpa min hmangaih thin tu. Ramhuai chanchin te leh Lucifer-a chanchin te, kan ram leh hnam min run nasat ziat chungchang te, nangin ka thingphurna te tuihuai lalten min man a. Chung hmunah te pawh chuan chawlhkar hnih lai ka awmna kan Zoram chanchin awm dan te an sawi a, a kan hneh tawh ti tein bial report te an pe a, chu ang te pawh chu ka thinlungah tam tak mai a ri a, zan mu te pawh ka chhing thei lo va, ka thinlungah a ri tut tut reng a. Mi a leh mi mawl te ka nih avangin zan inah hian ti hnena kan tih rit tak, kan sawi tak te pawh kha khawngaih takin ram leh hnamah i mite thinlung leh ngaihtuahna thinlungah Nangin Thlarau Thianghlim tinung tuin thu sawi la, nangin a hrilhfiah zawk turin zan inah hian Israel te Pathian i hnenah Lalpa ka rawn thlenin ka rawn sawi duh e. Zan inah hian ka Pa enge kan sawi ang a, enge kan tih ang ka thinlung chhungah Nangin Lalpa sawi tur leh tha i tih te chu nangin lo thawk a lo buatsaih la, kan hmalam hun kal zelah pawh hei a Bawia te leh Lalpa nangin i dah la te pawh hi nangin chakna thar i pek a, Bawia te pawh hmalam hun kal zelah i tana ram leh hnam tana mipui mawh tak mai a nangin i lo din i lo siam hi. Zan inah hian sawi duh ka neih te chu bawi a chanchinah pawh Lalpa a thinlungah nangin thu sawi la. Kan ram leh hnama hun te leh ni te la then hmain natna te leh lungngaihna te buaina tam tak mai a thleng a. Mihring te harsatna in kan thi duai duai mai a, i ram kan la thleng thei si lo va. Chutiang karah pawh khawngaih takin nangin pui a hi. I vena i kaihhruai a, Lalpa ti lova i Lalram chu i hruai thlen ngei theihna turin nangin an chhungkuaah te romirel saka nangin hna thawk zel turin an pawimawh tinrengah Khawngaih takin nangin tanpuiin nangin Lalpa kaihruai zel turin zan inah hian i hnenah ka rawn sawi duh bawk e. Chutichuan ka Pa ropui leh thianghlim nangin khawngaih takin zan ina kan thusawi tur te pawh chu ram leh hnam tanah mite thinlung leh ngaihtuahnaah Lalpa thu sawi la. Nangin Hna thawk zel turin i ram hi tung ding zel a, i ram a lo zau zel theihna turin min hmangaihtu Lal Isua Krista kan tana thihna hneh a tho leh hmingin lawmthu te sawi chungin i hnenah kan dil e. Amen. Amen. A van ropui em vele. Umm le. A ni e. Kan tan A nghal mai anga maw? A phak ang tawkin ni e, nizan hunah te a ka mu nghil thei lo va, ka thinlungah hian a thu a lo tlan zawih zawih mai a, tun hmaah a kan ram leh dinhmun Lalpa'n min pek a, a zanah te ka han mu nghil a, ka zun a chhuak em em mai a, zun zun turin ka han tho ta a, chutah chuan ka va zun a, pawnah ka va chhuak a, a ka rin loh tak mai leh tum loh tak maiin Taichenah chuan a sipai hi a lo duty a, silai te nen a lo awm a, ka hlau em em a ka tha a khur a, hmanhmawh tak chuan inchhungah chuan ka han lut a, a chu sipai chuan E, a, luhna hman a ni tawh lo va, mut hman a ni tawh lo va, ka ti. I sana kha dar engzat nge han en teh min ti a, hlau leh thakur chung chuan a tih avangin ka sana chu ka han en a. Zing lam dar thum a lo ni a, dar engzat nge min ti a, zing lam dar thum a ni e ka lo ti a, mut hman a ni tawh lo. A, hei kan lo kal na ah eh Zoram dung leh vang hi hmeithai pawh hmeithai lo pawh an kai chenah kan duty vek a, han ngaithla la te kan ngaithla a, a Zoram a kawt chhuah leh pawnah chuan dai zawng zawng an hel khat a, silai hi a puak tlaivar a ni ngawt mai a. Chuti chuan a kha duty pa khan a a min zawh zel si leh thu min hrilh zel atang chuan hlau chung chung chuan e a ni maw a nih loh leh khawi atanga lo kal nge in nih eng sipai nge in nih ka lo ti a. Eh, China atangin kan lo kal a, China sipai kan ni a, nun rawng thei ang bera tirh kan ni a, engmah sawi phal a ni lo va, hrilhhriat phal pawh a ni lo va, nimahsela nang i nih avangin a ka hrilhhria ang cheng a. Hei, zing lam dar thum a nih avangin eh khua a var anga Zoram mipuite chu mualah kan khawm vek anga tah chuan a thu kan zawt anga mimal malin eh mahse lo hlau suh ang che. A min ti sa a. Chuti chuan Zoram mipuite chu mualah chuan sipaite chuan min khalh khawm ta a. A thu a a mal mal tein an zawt a, an phu zawhna ah chuan a nang ringtu i ni em an ti a. Aw ringtu kan ni an ti a, a a nih leh biakinn te in nei em? an ti a, aw biakinn kan nei an ti a, khawiah nge biakinn chu a ti a, a saw lamah khu lamah tiin an kawk a, tichuan sipai te chuan an kawh takah chuan an phu zawh leh i ram chu A biak inah te chuan an khung khawm a, an ti a, chuan mi tam takin an han sawi ve a, an han ti ve a, an zawh chu chuan khawiah nge biak in chu awm, khawiah nge a ringtute chu an nih, khawiah nge tih te an han zawh a, A van lam te an kawk a, biakinn te an kawk a, mi thenin an zawh ve chuan khawiah nge Pathian chu a awm an ti ang a, i awm i chum ang a, hetah hian a awm i ti ang a, a a ti a, chuan khawiah nge Biakinn i nei em? Biakinn chu an ti ang a, aw i ti ang a, hetah hian biakinn a awm i ti ang a, i awm i chum zel ang a tih thu te kha a min han hrilh ta zel a. Chutiang chuan min han hrilh takah chuan Thaw an han khawm ta a, an han ti ta a, a mi tam tak chuan a ringtu kan ni e, kan biakinn sawtah khutah a awm an ti a, chuan biakinah chuan ringtu kan ni a ti i sawitute zawng zawng te kha biakinah chuan an khung khawm ta a. Pathian chu kan hnenah a awm. Hei hi biakinn titu chu A an khum ve lo va, an dah hrang a. Tichuan, a enge biakina an khung khawm te an dah te kha a Bible chang a lo lut a, dar maicham ah chan rawh. A i mitin hmuh hmaih suh se upa atangin tih kha a lo thleng ta a. Tichuan he thu hi Bible-in a sawi a chu he hunah hian a Bible chuan a tih dik dawn avangin a nih dawn avangin an ti ta a. Biakina an khung khawm chu naupang pawh upa pawh pawm fa pawm lai nei te chu a chu Saina sipai ho te chuan an silai hmawrah te chuan sei hi an bun a, biakinn chhungah te an lut a, naupang te chu an nu tena an pawm lai te chu an sei te chuan an han chhun a, an han vawr chho a. A an khawngaihthlakin a rapthlak em em mai a, biakinn chhunga a mipui an khum khawm te pawh chu nun rawng thei ang berin an sawisa a, an that a, thisen a luang nasa em em mai a, khatiang ang khan an siam a, a an han ti ta a, an thu zawh a, a Pathian biakinn chu keimahni hi kan ni e, khawiah nge Pathian chu a awm ti a awm chum tute kha chu a an dah hrang a, a zalen takin an chhuah ta a ni maw? An chhuah ta mai a, Biakinah chuan thisen te chu a luang nasa em em mai a, an sawisa nasa em em a, an thi nasa em em mai a ka lo en a, a rapthlak hi ka ti em em mai a, turu hi ka ti em em mai a, chutiang chuan Aizawl hmun te Saiha te khawpui hmun deuh deuh te kha a min han entir a, min han thlir tir a, a Aizawl hmunah te eng nge inchhawng ropui tak tak mai te a awm a, mi hausa tak tak mai te an awm a, an tam em em mai a, mahse kha hun a han thleng a, tipai te chuan an han ti khawm a an tiin eng anga mi hausa leh mi ropui te pawhin sum leh pai te pawh nei mah sela, aw ka sum leh ka pai te ka chuh ang a, a ka puan tha te ka keng ang a tih theih rual a ni tawh lo va, hun buaithlak tak chuan kan ram min nan si tak avangin mahni fahimna tur a zawngin ka lo en a, inchhawng sang tak taka han awm te pawh kha an tla thla tawp tawp a, ram lam pan tumin han chhuak dawn mah sela, silai chu zankhua in a puak tlaivar tawh bawk si a, chhuahna leh tlanna inhumhimna a a awm bawk si lo va. Chutiang ang chuan kan hun tlan leh i te a min han hriat tir a, min han hmuh tir a, a nasa em em mai a, kan ram a Zoram dung leh vang Pathiana ringtu kan lo nihna te, Pathiana theihtawp Kan lo chhuah ve na zawng zawng te chu Lalpa in kan ram chu a han thlir a, a han en a, a engmah Lalpa duh dan leh Lalpa lawm zawng te in. Kan lo awm loh zia te, kan lo khawsak zia te a min han hriat tir a. Chuti chuan a enge van boruakah vanah hian enge Thla nei ang mai hian Zoram dung leh vang chu han fang rawh le te min lo ti a. Chuan Zoram dung leh vangah chuan ka lo thlawk ta zel a, ka lo kal ta zel a. Zoram mipui te chu a ka lo thlawhna tang chuan ka hmu a, enge Lei lamah hian an kun thuah mai a, van lam daka Pathian lam an thinlung leh ngaihtuahna reng renga a nei lo, lei lam hi an lo kun thuak mai a, a chutianga kan thlawh a, kan kal takah chuan vantirhkoh a thlawk ve bawk a, vantirhkoh te chuan i hmu em tiin an sawi a, aw hmu e ka ti a, lei lam kun thluak mai te chu thiang ho khi an chawm bawk a, a an hawp bawk a. An chungchang ka ngaihtuah dawn a ni, ka rel dawn a ni. Pathian hniak hnung an zui dakal kawngah khawvel nen an kawp chho ta a, an hawp a, an chawm bawk a. Chuavang chuan kei Pathian hi ka duhtui em em a. Chutiang hoah chuan an thinlung chhungah hmun ka chang ta lo va, ka luah thei ta lo va e a ti ta zel a. Chutichuan kan han thlawk a, leiah kan han tum a, leia kan han tum chuan khawvel boruak chu a rit em em a, tichuan kan thlawk leh zel a. Ram leh hnam chu kan han fang leh zel a, kan han kal leh zel a, a hla siamtu ina khawvel hi a boral mek a duhna te zawng zawng nen hian tih thu te a kan sa a, min pe a, e a ni tak e tiin A, kan thlawh pah chuan Zoram dung leh vang te, E, unau te u, Lalpa hnen lamah inpe in, Lalpa hnen lamah chuan in rilru leh in thinlung zawng zawngin Lalpa chu tibai buk ru u, kan hun leh ni te A hnaia a thleng a, hetiang khawp hian thil a thlen dawn avangin Pathian hnenah chauh mai hian thimna a awm a, thlamuanna a awm a ni. Chu avang chuan Zoram dung leh vang unaute u inpeih rawh u. Hun tlem te chauh kan nei ta e. Lalpa hnenah inpeih rawh u, inpeih rawh u. Lalpa intisa leh thlarauah inpeih turin amahah chuan chu inpeihtu te leh i chu Lalpa'n in hnenah ka awm zel ang. Ka chhan him ang chu. Ka Lalramah chuan ka hruai lut ang chu. A, a ti a tih thu te chu kan lo au zel a, kan lo sawi zel a. Tichuan mi tam tak mai te chu van lam dakin a an kut an phar a, Lalpa hnen lamah te chuan inchhirin inlam letin Lalpa lam te chu an hawi a, an tawngtai te kha kan thlawh lai chuan a kan hmu a, kan hria a. Lalpa chuan ram leh hnamah te, a a mite min kohna te, a min zawnna te chu nuam sa tak a nih tawh loh avangin lungngaihna te, manganna te in ram leh hnam min koh tawh si tak avangin a a nuam lo va, chu lungngaihna leh manganna Lalpan ram leh hnam min thununna pawh chuan Lalpa hnen lam hawi a, Lalpa enge ni kan ti a, tlawmna nun nena fapa tlan bo kir lehna a kan kir a, kan sim a, Lalpa hnen lam kan hawi chuan Lalpan a mite min chhan him anga min hum him dawn avangin a chuang thu te chu ka thinlungah a nasa em em a, hun leh ni te a la thleng lo va, vawiin ni tun hunah hian khua te varin thim thin mah sela hun a pangngai tawh loh avangin a Zoram mipuite Lalpa ah inpeih a, thukhat vuan a, rilru hmun khat pu a, Lalpan in awm a in khawsak chuan a pu chhawna inlarna anga ral lehlamah hrui khat in vuan anga ka then kai ang chu a tih ram te pawh chu Lalpa in hrui khat in vuan anga ka hum him ang chunga ka then kai ang chu a a lo tihna ram te kha ka thinlungah hian a hril thiamin sawi thiam lo mah ila Zoram mipui tan tun hunah hian a tangkai vena te ka beisei avangin Lalpa hnen lamah nangin sawi theihna hun te A, min pe la, nangin tul lo i tih chuan a, i mi dah dan ang ang hi ka lung a awi a, a, bawi a rilru leh thinlung chhungah pawh tul i tih chuan a, thu i sawi leh ang a, kan inkawm leh ang a tih te khan Pathian lamah chuan a ka sawi bawk a, zan mu pawh kha ka chhing lem ta lo a maw? Umm, a lo nih chu. Ka aw khatiang ram te min pek avangin thinlungah hian a a lang nasa em em a, kan ram dinhmun tur te chu hun kan hmabak lo thleng turah te pawh chuan vawiin ni ah hun tha tak mai Lalpan ram leh hnam te buaina leh mang anna te pawh awm lovin min la pe a, min la dah a, chua vang chuan Zoram mipui zawng zawng Krista atanga thistena Lali chuan thistenin min lei a, unaute vawiin ni tun hunah hian Lalpa ah nun zawng zawnga tlan lut turin a hnen lama in surrender turin vawiin ni leh tun hunah hian a Israel kan Pathian te hmingin a ka insawm duh tak zet a, chutiang ang thu te chu ka inchah duh a, kan hun hmabak lo thleng tur ramah te chuan a enge Pathian thu ina dar mai chamah tan rawh. A a ti ram lo thleng turah te pawh chuan e chutiang ang thlengtu ni lova Lalpa humhim a a lalrama min humhima min thlentu ni thei theuh turin. A vawiin niah hian ka inchah duh bawk a. Tin, a kan sawi zawm leh duh a ni chin a kan sawi hmasa a, a ka sawi han sawi fiah tur leh i turin a hetiang inkawmnaah chuan hun te a duh rei a tiin a tlangpui a ka han sawi a. Lalpa ina min hrilh dan ang lo chuan sawi tur pawh ka hriat ve loh avangin Lalpa in thu leh hla min hrilhna thu kan sawina tun hma hunah pawh ka thu pek che u chu a nih dan ang takin in sawi anga mi tam tak thu ka pe a, a mipuite in an zo dawn lo va, a an pawm theih zawng a ni lo va tiin an pawm theih zawng turin an ngaihthlak thiam turin an sawi thin a, chu chu a ka mithmuh leh ka hriatin sawi lohah ka pawm a ni. Tun hma enge ram ang a ni lova tun hunah hian ka thu pek chu chu a nihna ang takin i sawi tur a ni min tih si avangin a hmanzana ka sawi kim lo taka ka sawi ni e a thuthlung fate Lalpa ina a khawvela a lak chhuah te, kulh pawn lama a lak chhuah te an duh lo. A hnawmtin phurinu ang maia thil an chhak an hriat thiam lo. A chu lama tlan, ruluh hmun lama tlan, Lalpa ina a lak chhuah te, a Lalpana min huamna leh min tihnaah chuan thuthlung fate A pawl chhuak tiin min lama min vuah a, pawl atanga chhuak chu an ti mai a, an lam dan thiam ang a ni mai a. Amaherawh chu pawl chhuak an ni lo va, Lalpa ina tun hunah hian a thlan leh a kohte a an nih avangin chulai dinhmunah chuan mipui hi kan thuhmun fo thei lo va, dam leh dam lo te an awm thin angin thuthlung fate pawh chu hmun tin leh ram tin maiah a maicham siamin Pathian thu inngahna theuh ngeiin a an lo awm darh ta vek a, chu chu min huamtu leh min kengtu chuan a thuthlung fate pawl chhuak te tiin a huam ta vek a, tha thuthlung fate zawng zawng kha a tih a ni lo va, amaherawh chu thuthlung rama chhuak te pawh enge A khawvar a chhuak leh chhuak lo te an awm a, Lalpa ina an thinlung chhunga a a koh chhuah dik tak mai an awm a, tin, chhung leh khat te pawhina an sawi thawm a, a ni tak e ti a chhuak ve mai che An awm tho mai a ni maw? Lalpa a mi piang thar leh thar lo te an awm a, an in ang lo va, chu chu a kha buh a min teh chhuah na ah khan a han huam na chuan an za vaiin thuthlung fa te kha a ti lo va, E, chutianga Lalpa atanga chhuak si lo te, mi chapo tak tak, intithei tak tak mai helaia a buh si a a tih Lalpa a nun nei lo te an va hmusit ve chhawng a, a si leh a si a kha An inhmusit ve chhawng a, chuavang chuan a sawina lamah khan inhmusit tur an awm lo. A siro pawh, a si hring pawh keimah a mi piang thar lo, nun nei lo ho, pawisak nei lo, a chawm ho, a khawvel nena chawhpawlh ho te a an ni a tih kha a huam ta tawp mai a ni maw? A sawi ta tawp mai a, a ni mai a. Chuavang chuan ka va sawi fiah hman ta lo a, amaherawh chu Pathian mite chuan, thlarau mite chuan chutiang ang chuan an awm ngai lo va, an ti ngai lo va, a an Lalpan an nunah a thawk a, an hrethiam vek mai ang chu tiin ka va sawi fiah lem ta chuang lo a ni maw? Aw aw e tikhan a fiah lutuk a. Aw. Tichuan maw? Aw. Zawhna ka lo zawt ang che aw. Aw. I zo khat deuh tawhin ka hria a, ka lai eng lo kha. Aw. I naupan laia Vana Pathian ina hruai chanchin te kha emi nichin a i sawi kha a ni em? A ni lo ve, kha kha chu min hriattirna an pawlh a, a leng thei a nih chuan a sei lem lo va maw? A sawi mai rawh i tih chuan hun te kan la nei nih chuan a ka sawi mai anga tunah pawh. Aw kha kha duh leh han sawi ta che. A nih kan sawi lawk ange aw. Aw le e. A mak ve khawp mai a, a Lalpa in kum 13 ka nih lai hian a mi mawl leh mi a ka nih avangin a Isua pawh kha ka lo la hre ve lo ta hrim hrim mai a maw? A khawm pawh kan khawm ngai chuang lo a, Isua tih pawh ka hre chuang lem lo va. A, chutianga awm ve mai mai chu ka ni a, a, a mak ang reng khawp mai a. Pathian thawh nge Setana thawh nge pawh chu ka hre chuang lem lo va, amaherawh chu inah naupang ta chu ka awm a, a ka mut hi a chhuak em em ta mai a ni. Chu ka mut chhuakah chuan ka thinlung chhungah hian a i nu hnenah hrilh la, ka nu ka mut a chhuak em a, Min lo kai tho suh u. Ka lo mu rei deuh a nih pawhin lo buai suh ang che, lo mang ang suh ang che a tih thu chah la. Eh, ka pianna leh ka murna chu Vatek khawchhuak ka ni a. Chulaiah chuan kan vengah hian zawlnei an awm a, A, Pu Khenmanga, Pu Thatluaia an awm a, pantu pawh an nasa em em a. Chu ka thu chahah chuan ka nu hnenah chuan, A, lo mang ang lo la, min lo ko lo la, a, kan zawl nei te pawh i lo ko anga i lo rawn a nih pawhin kan zawl nei te pawhin a innau hi A ngaihna reng reng kan hre lo. Pathian lamah inlarna lamah hian a a kal a ni mai lo ang maw? Te an lo ti anga, lo mang ang suh ang che ka ti ta a. Ka nu eng hre lo chuan a, aw, a, i mut nghilh a chhuah chuan mu nghilh la ni mai lawm min ti a. Chu thu ka rilru leh ka thinlunga chah tura a lan tlat ka han chah takah chuan kan mu nghilh ta a chu. A, enge Engmah a nik a mak pawh hre si lo, Isua pawh hre lo ni si a chu. A hun sarih Lalram an tih pawh kha a thu pawhin an sawi ri va pawh kha a awm chuang lo a, chutiang chu naupang mai chuan ka hre ta chuang lo a ni maw? Ka hre ta chuang si lo va, ni mahse khatianga ka mu kha hun sarih Hun sarih lalram khawlpui a i her dawn a, i her chhuak dawn a, hun thu a te ka hriat tir ang cheng a, e tuna in awmna leh in chenna ram hi khawngaihna thuthlung a ni a, a thih zet a Thlarau chhandamna ram kha a ni a, in hmabak zela hun lo kal leh tura chu taksa tlanna thuthlung a ni a, hun sarih lalram ti pawhin a sawi ila, chu khawlpui chu a i her anga ka hriat tir ang cheng a, tunah naupang kum 13 lek i ni a, i lo kal chho zel anga, i hriat ngai loh leh i hmuh ngai loh i hmu chho anga, a enge a Sabbath an tih leh tih loh pawh chu a ka hre lo va, Sabbath ni Sabbath ni a la Isua a thih a thawh lehna ni Sabbath ni i hmang ang a, tah te min ti a. Chuan khatianga ka muhil ta leh ia kha hun sarih lalram chanchin chu chumi a i herei awm chuan i tih chuan enge a Ram leh hnamah zawl nei der leh der lo te an awm ang a, a kohhran upa te rawngbawltu te an awm ang a, chutah pawh chuan a thlarau atanga hriat theihna, hmuh tlang theihna, en tlang theihna tarmit kan pe ang cheng a, tah chuan i hria ang, zawl nei der leh der lo te pawh a an ti ta zel a, chuan a khatianga kan awm chho ta a kha vanramah chuan vantirhkoh te chuan A, min hruai chho ta mai a. Vanram ka va ti ve ta mai ni chu maw? Aw, aw, aw. Lam ngaihna ka hre chuang lo, vanram a min ti ta mai a. Chuan a ringtute a an nasa em em a he lei ramah pawh hian enge Pathian thu a Kristiana vanram kawng zawh kha, Kristiana chanchin kha a min pe ta a, min hriat tir ta a. Kristian vanram kawng zawh ringtute a dinhmun kalna ram tihna ram Pathian a kan zuihna kalkawng leh ia ringtute tam zia leh an kalna kawng nihna ram kha min han hriattir ta zel a. Chu van rama a min hruai chhoh takah chuan a kawng a thui em em a, ringtute a lei rama kan awm a, kan kalna ramah hian a kawng a thui tham a, a hrehawm tam tak a awm a, buaina tam tak a awm bawk a, chuti chuan kan kal an kal zel a, vanram an tih a chu a kan thleng ta mai a. Mahse kha vanram tih kan thlenah khan vanram van kawt thler an tih a han luh ta mai turah khan enge a phelna dang kawng pawh a awm chuang lo va. Sakei bak nei a han en reng renga pawha a hlauhawm rap thlak kan tawn chuan min ei mai ang tih mai tura kha kha vanram luhna tur kailawnah khan tawn ngei ngei tur kawng dang awm si lo kha. An dah ta tlat mai a ni maw? An dah ta tlat mai a, a a hlauhawm em em si a, ringtute chutianga vanram pana kal ta si kan lawm em em a, van khawpui kan thleng dawn a tih si a, chu kailawna kalna tura Penna tura sakei bak nei ril tram ka ang va tawn tur khan chuan a min ei anga kan thi mai anga tih kha hlauhna kha a awm a, an ding thup mai ta a, a sawi sa si lo a, sakei bak nei hian a a ka chi a, hlau su tih a awm tawh si lo va, tikhan Pathian ringtute chu tah khan an ding ta thup mai a, a tumah khan sakei bak nei thial sawm tura kal tur khan chuanin hlauh theuh mai kha a ni mai a, kalna a thui tawh ropui si a, let dawn mah sela letna a awm tawh lo, thih tho tho tur kha a ni si a, ding a, a chu chu enge Pathiana kan tamna kawngah mi huaisen a Krista a pasal tha mi huaisen nih a lo ngai ta a ni maw? Aw. Chuan mi huaisen chuan e a hei leh chen kan kal tawh a, thih leh thih, dam leh dam, duh leh sakei bak nei A pawh chuan min ei sela min thial sela an ti ta a, a an han kal ta a chu enge ringtute pa fiahna kha a lo ni ta ni maw? Mi huaisen leh sen lo, mi dawi zep leh zep lo fiahna kha a lo ni ta a ti khan a an va tawn ta a an va kal chu Sakei bak nei kha ti khawp a ka ang rilṭam kha a a ha kha a ka kha a chi a, a mihring kha han ṭhial thei zia zang a ni lo va maw? Aw mi huaisen a pasal ṭha fiahna tur atana an lo dah kha a ni ta a tichuan mi tam tak khan thih leh thih Let dawn pawhin thih tho tur a nia kawng a thui si a tiin an tawn a, a thial ta lo va, an kal tlang ta zel mai te kha ka hmu a, chutah chuan kha an kal tlang a, van kawt ther, van hmun ka ti mai a, va fang tura va dai tur khan kha An sakei bak nei an pal pal tang zo te khan chuanin hei enge in te tak te mei choka ang ti mai ang chutiang ang chu lian vak lo hi a pathum a awm ta a, a an in sak dan te pawh chu enge a rangka chak veka luan a ni a chumi a chhunga nghak Tu te chu a hmangaih te, ngil nei te, fimkhur thiam te an lo ni ta a ni. Chuan a an va lut a, ngil nei tinah chuan an va kal a, ngil nei tih chakah ngil a lo nei em em a, a tikhan a lo bia a ei tur chi tinreng a pe a, chuan a a chhuahpui leh a, hmangaih i tiin an va lut leh a, hmangaih i tih tikah a lo hmangaih em em a, a lo kuang kuah ngawih ngawih a, a chuan an chhuak leh a, fimkhur thiam i te inah chuan A fimkhur thiam i tih takah fimkhur thiam i chuan a hawi vel a, a en vel a, a hlauhawm te a awm em, ral te a awm em, eng nge buai te a awm em tiin A fimkhur em em a, a en fel vek hnuah chuan van kawt thler sang tur te chuan a an thlah ta a, an kal ta a. Chutianga min hruai ta a chu chutiang zawng zawng te min han hriat tir a, min han tih takah chuan a vanram ka ti mai a, van kawt thler ka ti mai a, vanram chu a ka va min fanpui ta a, min zui ta a, e van mi thianghlim an tih mai che chu e a a tha ten nei tam zia mai chu maw. Khatiang khanin a an fak a, an zai a, an kal a chuan enge chu vanramah chuan Pathian awmna chenna enge hei a chaw ei dawhkan ang kan dawhkan ang dawhkan hi lianpui mai hi a awm a. Chumi dawhkan chu thutthleng sawmpahnihin a hual a, chu chaw ei dawhkan te thutthleng te chu a mawizia a mawizia chu a khawvela kan hmuh a thutthleng siam ang hi a ni lo va, rangkachak A luana siama i kha a ni vek a, a thianghlim em em mai a. Chuan kha dawhkanah khan a lian em em mai a, lehkhabu, lehkhabu lian tak mai hi a awm a, chu chu Vantirhkohte i chuan hei hi khawvela a hming ziahna bu a ni a, an ti a. An tihah chuan ka hming chu a awm ve nge ve lo tiin keu hmasak ber leh zawn hmasak ber kha ka tum ta a, ka han keu ta a, aw i hming chu kan ziak daih tawh hei hetah hian a awm e an ti a, enge ka mihring hriat te rawngbawltu te upa te ka hriat mi hming te pawh kha a ka va keunaah chuan an ziak teuh a, a awm teuh a ni maw? Tikhan chuan ka ka va en zawh a, ka va tih zawh chuan awle van kawt ther kan fanpui ang che an ti a, mi thianghlim ho te nen chuan a min han fanpui a, min han tihpui chu a khawvel a thil awm te ka la hmu tlem a, a ka sawi thiam lo, a nawm zia chu a sawi a sawi hleih theih loh, a thianghlim zia chu a sawi hleih theih loh. Ni a tla ve ngai tawh lo va, khua thim ve ngai tawh lo va, hla siam tawn beram no chu eng reng a ni. A ti mai ang khan a a nuam em em a chuan min han fanpui zel a, min han kalpui zel a, tah chuan tarmit tarmit kan pe ang che entlangna Engkim hriat theih a, hmuh theihna an ti a, tarmit chu min pe a, min bun tir a, chuan a kan fanpui leh ang che a, bengchheng suh, hremhmun, hremhmun kan entir ang che an ti leh ta a ni, chuan hremhmun chu. A, min han en tir leh ta a, a hrem hmun min han en tir chuan en tlangna a min pek a, ka en ah chuan chu hrem hmun chu he khawvel he kan chenna lei ramah hian a ni, hrem hmun chu a awm ni maw? Aw, min hmuh tir dan chuan a awm a. A tikhan a zau em em a, chu hrem hmunah chuan min hmuh tir dan angah chuan A khawvelah khawvelah hian thir zawng zawng hi la khawm ta vek sela, chu hrem hmunah chuan dah ta sela, chu thir chu mei alh chu ka hmu lo, a awm lo maw? Mei alh a awm lo. A amah erawh chu thir zawng zawng chutianga an dah chu a a sa em em mai a, a rin hian a ding a, a sa lutuk mai a ni. Chuan chu hrem hmun chu an hung a, eng nge tunlaiah hei bang te tal bang te a awm a, Tal bang ang mai hian an hung a, a phui em em a, boruak pawh a lut thei chuang lo va, a sang em em a, tho pakhat pawh a lut thei chuang lo va, an zut phui vek a, a dum zur mai a, Chutah chuan eng nge ah mi tam tak naupang pawh ni ila mihring ka lo hmuh te, pastor te pawh ah kohhran upa pawh tor lo pawh mi pawi pawh naupang pawh ah kha hrem hmunah khan ah an let a a awm a a sa an ti rap Thlak si a awm ngaihna hi an hre lo va, an thi thei bawk si lo va, a an tui hal a ni, an ril a tlam a ni tih tur khan kha hrem hmun thir lingah khan a an nasa em em mai a, e tichuan an khawngaihthlak em em mai a, chutiang te chuan a min hmuh tir a, min hriat tir a, chuan van tirhkoh te chuan min en tir zawh ah chuan vanram min fanpui a min en tir a, a nawmzia leh a hlimawmzia chu ka sawi thiam ve chuang lo va. A a nuam tawp kha a ni mai a maw? A thianghlim a, lang lo a awm lo, a thianghlim a. Amaherawh chu van tirh koh te chuan awle a hrem hmun pawh i hmu a, hria mihring a an tlak nasat zia leh awm te pawh kha i hmu a, i hria a. Chu avang chuan leiah leiah kan dah thla leh ang che. Thang zawng zawng i unau te i hmuh a kha a Pathian ah kan chanchin thu i hrilh anga kha ang ho khan chhandamna an lo chang anga an hmu anga hrem hmunah an kal lovang i hmangaih lo em ni kan dah thla ang che min ti ta tlat mai a. A ka hreh khawp Mai a vanram kha a nuam bawk si a, kha lei rama chhuk thlak leh tur kha ni mahsela vantirhkoh ten tha zawng zawng i unaute hrim hmuna kal tur te, awm tur te kha i hmangaih lo em ni tiin a min dah tha leh ta a maw tikhan ni thum leh zan thum a ka ni a Pathian pawh ka hre chuang lo va a ka tiang khan taksa tlanna te hun sarih lalram lo ding tur te lo awm tur te a ram te kha tikhan ka va sawi thiam chuang lo va min dah thlak leh takah chuan Ka taksa chu khatiang a muhil ta kha chiah a, ka nute kha a an tap an tap a, kan in khat nei hian puan te chuan chhuatah min zalh a, min tuam reng a maw? Aw. Min tap a, awm a mahse ka mar phu chu awm a, ka thi chuang lem lo va ti mai ang. Ni thum leh ni thum leh zan thum mawi awm. Aw ni thum leh zan thum chu ka thi ta nih chu maw. Ka thi ta ti mai ang. Khami ka va kal chhung ka va fan chhung tih tur kha ni thum leh zan thum kha a a ni ta a chuan ka va luh leh a min dah thlak leh chuan hei ka ti kan lu. Kan lu hi hmun li a insuih a, a kua a, tah chuan ka lu chhip kua ah chuan ka ke pui ka rawlh a, kan rawlh zar zar a, ka ke puiin ka ke pui a deh chuan a luah kim chuan ka harh ta a ni.